Vawiina kan zir tur chu Jericho kulh tih a ni. Josua bung hnih chang khat. Tin nunna fapa chuan a ram leh Jericho khua te chu va en vel teh u tiin mi pahnih Sittim hmun atangin a ruk te in enthlatu atan a tir a tiin kan hmu. Jericho hi kho ropui tak mai a ni a, Pathianin Josua hruaina hnuaia Israel te Jordan lui kana Kanaan rama luhpui hnua an khaw do hmasa ber khawpui kha a ni. Jericho khawpui hi mithiam tena an chhui dan chuan Israel te tan pawha do huphurh awm tak mai ni awm tak a ni. Jericho khawpui kulh kualin khur fit 27 a zau, fit kua thuk laih a ni a. Jericho kulh do tur te chuan he mikhur hi an kalkan a ngaih avangin hemi a an buai chhung hian sipai tam tak te chu thal per thiam rualin an that hman thin a ni. Israel fate chuan chu chu kal tlang thei pawh ni sela, an hmaah Jericho kulh ropui tak mai, fit 70 a sang fit ruka chhah kulh nghet tak mai an la hmachhawn a ngai dawn a ni. Mihring theihna chuan tih ngam chi rual a ni lo. Chutiangin Israel fate khan Sipai rual thalmu leng vel karah chuan khur zau tak chu kal tlangin kulh ropui tak mai pawh chu tawn tlang thei pawh ni teh reng se la. Kanaan sipai rual lian tak tak, ral vaih thiam tak, hrawl tak tak mai te an hmachhawn a ngai dawn a ni. He khawpui kulh ropui tak maia kulh that, do huphurhawm tak mai hi Israel ten an hmachhawn chu a ni tlat mai. Mihring mihrinna chuan hmachhawn huphurhawm tak mai leh zamawm tak mai a ni. Hneh chi rual a ni lova, do ngam chi rual pawh a ni hek lo. Nimahsela, huaitu tha leh rinawm Josua chuan Lalpa chakna ringin Jericho khawpui hrawl tak mai chu hmachhawn turin Israel fate chu a siam a. Lalpa chakna ringin Jericho kulh chu a helpui a. Lalpa chakna ringin huaisen takin an ke an pen zel a. Lalpa chakna in Jericho khawpui chu hnehin a lo awm ta a ni. Vawiinah hian i Jericho kulhpui chu eng nge? Eng nge i lungngaihna chu ni a, eng nge i beidawnna chu ni? Lungngaia beidawngin nunin awmzia nei lo anga inhriatna te i nei em? I Jericho kulhpui chu a sang lutuk a, i hneh thei dawn lo a ni tia rinna te i nei thin em? Israel fate tana Jericho kulhpui tichimtu, hnehna petu Pathian chuan i Jericho kulhpui chu a tihchim sak thei chein hnehna a pe thei che asin. Psalm number 46 chang khatah ti hian a ti, Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna, mang an laia tanpui var tu hnai reng a ni tiin. Number 18 chang hniah chuanin, Fak tlak Pathian chu ka ko vang a, chuti chuan mi dotute lakah chhandamin ka awm ang tia Psalm ziaktun a lo sawi kha. Vawiinah hian i Jericho kulhpui chu eng nge? Lalpan a hnehsak thei che a ni.